Sniteville ko pui chunga thil omte chu adang dai hlom ngei mai engkim mei chu technology sang tak manga duan vekania ko pui chunga thingtele pangpar reng reng chu plastic le thir manga siam ani vek mai an motor te po chu khovelin ala mu ngai lo changkang le nal takaduan ani vek maya wheel khat chau mang te po atam hle me pui mi reng reng chu an triselin an mel athasar vek maya chu future city cheng ta chuan tu dang an ngai lova ramdang an mamo hek lo engkim mei chu anin todel vek maya an zalena sualna in mun changlo machine thiam sang tak mei chu khopui ro pui tak me chuan amu thei vek mai Theodore Ted Wiggins chu Sniteville khopia chuan rol thar naran ve mai ania anu le apian an chuan hlamung takin an khosave ani khopia chuan tleipui le lom tur tamte lul nen te chuan chungzong aya aril rulwa tu ani tlata chu Audrey le rol mel tha le du omzat mei chu ani te driru zong chu Audrey chuan alu zota emo ti tur khopin alaka chuan azor ani bere alaka alung liam hle tilo chuan te tan hemania Audrey te kongkhar an ki kar tum hian azam angreng viau Audrey ngai chuan kongka churan hungta a ariru zong lua tu nuladang zong aya athlan chu munle muna an mutasia mei chu ania angel mu ang mei hi ani hlo mai Audrey mel that a mu rualin avun no nal tak mei po chu amu ngala athlir chhozela asambuang thang mei phena amit ming fi kak moi tak mei chu amu mai lo a he no tak mei athlir lai chuan hai tet aron tita a lutura Audrey asom taka chuan aphur ngei mai ti pa zelin Audrey chuan anin chung zau tak fan tham loi chu tet chu an fan kwal puya Audrey te in chung bang te chu manto tak veka chei ani hloma munom tham ani vek mai Audrey chuan chung an bang moi taka an chei te chu man lai thiam sang tak manga chei ani hlom thu le an ro hle thu te chu asoi zel boka room pakhata lemziak chuan te ta ril ru ala zar mai chu thil ala mu ngai lo danglam tak chu eng thil nge ani chi po ring ngai na shelem lo munom le makte taka athli reng lai chuan Audrey chuan ma sang thil ro hlu tak ani thu te chu asoi mela thil dang zong aya ka mu chak chu he thil li ania min lak sak thei tu chu omse pasalatan ani chu ka nei du ngai mule adita a chung thu te tan an hriat chuan phuna me ni na phur talava Audrey tan chuan kol valen chamaro lutak latur chuan alowin huam nga der mai ani ma kusang thon thu chu a hre hlo da lo mo ti in te chuan api norma upato tak zo an zot thlangota api chuan alo hrin ngiang mai chu ro lutak omna hretur chuan mi pakhat a mu photangai thu te ani chau chu ro omna hretu ani thu te thlengin pi norma chuan alo hreveka ma lai thon thu anga an lo soi thin chu thon thu mai ani lo zia te tan an hria chu a phur le zual nge mai mun tri bai om lampan chuan chu rol thar huai sen chun azin kong chu azo tran don ta ani riru le taksa in bo se na chekimin Sniteville khopui chu san tur chuan te chu a bike chuan eng khal chuak ta a Sniteville khopui hi kul cha tak mai chunga om ania chu khopui hung na bang lian tak ding lut mai chu thira siam vek ani atlan lai chu ading chota banga steel box lo om chu te chuan an honga me tu lo om chu an meta chu vele banga chuan on chhozong hian kong aron indo chhota ru maya te chuan chu kong chu azo chhota a khopui bang cha tup mai chunga chuan atan lu ta zela chulai mun chu arem chengai mai Sniteville khopui thli luan khom na mun chu alo ni a tlan zelin kong kazim tak lo oma chuan atan lu ta a te chu khopui pon a chuan om tawang mai le Sniteville khopui hi mayor Aloysius O'Hare thunhoi a omani thu lova khopui chu asan chu akhapur mai te tan khopui a chu asan po hi mayor hian a hrathuaya athina ur hle mai ani alaka chuan hremna chelak atum ru hle a bike chu te chuan an tidinga a hmalam chu an thira a hmel chu bakthina in a khat ngala chu an khopui ro pui takle changkang tak mai chu arin ang halo ni hau lo mai nuam le eng thol taka an khosak na khopui chu banglian mai dai dan hi alo ni reng maya pon lam hun chu nu thun ram ang mai hi alo neya achul rup mai a bol lo maya khopui chung le pon lam chu van ram le shem hun ang lo ani chu nu thun rama chuan ran nung le ram sa mu chu soilo an sham ri tak niel po hriat tur om lova angoi mi mai ni chu te khopa mun re chu angai that thlak lo zok hial mai nim hring tak niel po mu tur om lova bo rok la chu a hnom deuh chur maya thi tho po chu a thur deuh hur mai chuwa chapa chhum azi ngoi me le ngala
chu chuan ati tri bai om le zual hle te chuan kong chu a zo zela boru ka thatlo em awangin a khu bor bora engwange niang enge om zia tia ama le ama in zo mol mol lai chuan a ma tak me a hian hreipui lian em mai chu kong tan zong hian alo tlu ru maya chu hreipui chu atok ta thut maya ein hliam man teu ngei mai a eu zoka atlan koi zor zor maya a him thei shama a helmet ro a mel hem thung kong zim le nok tak mai a chuan atlan zela thui tak atlan nu chuan kong chu atop ta muk mai le te chu abang bo hle mai ti dan tur an ngai tu a omna atanga ra le lamin ka chu azau mai sia a bike chuan han thok kai don se a thling zo ngu tangem a thling zo lo ani nga chuan a hnoya leng ki sang tak me chuan a thlawon von don an sia a to hala thui tak audi tan akal to a le thei ni to lo a bike ka tinung vut vuta tran mun an siama hnung lama tolin chak tak mai hian voi le khata malam panin an tlan thut maya a thlok tamaya ra le lama chuan en ngat ta chor maya a bike ke hnung lamero akai lo teu hle atlan zela khampang kongchep mai atlan pel nu chuan hlauro ti signboard lui to tak soi tak lo in tar chu mu a chumjing kara a ma ding lut chu engthil nge ani ti a shmei lo an panhnaya a mu chiang tel tel mai gate lui to tak chu akal pel zela in lui to tak en reng po a mihring chen ani om lo tak an mu chuan hei nge hi ani don hi ti in doorbell lui to tak mai chu an meta chu ta le orap thak zet mai chu in ram to tak atang chuan ron aw chuak tamaya te chu a phuchiang khel mai a bei sei lo tak mai thom an hret mai chu a hlau ti ve ta hiala a to hlopa hlau hle ma se han tlan chi san ngut thei ani lo ti chu te chon a chiam hle chu mi ngai chu a thil zon a mu na tur a pui tu tur om chun chu ani ti a shakhiau mai a oringot po a tri bai om ania a mel mu po chu a phur hom fashion lo hle mai te chuan biak an tuma hello o chuan he mi huna kal khap tlatani ti shelom ni he muni chu san wat draw aron ti tamaya tet fing tak mai chuan chu o rap thlak takara hlauna le mangang aw rol om chu a hretel tlat mai a mel mulo chuan a kal san don biak thak lo a bezui ta zela chu ta le tukvel tang chuan a mel bum ro tak mai chu aron lanta sam hreu tak mul buk tak mai chuan mel dur khupa tet aron mel khur mai chu a puchiang kher mai pasal thatan po tlan chia san von na tham atling hial ani athil hriat du chu a hriat ngei angaya chumi wang chuan te chuan a dor zui zel fana pi norma in awa mu tur du zong ken saktura a hrilawangin te chuan athil ken chu putar rap om zet mai tlun nan chuan a hmangta a athil du tak mai an mu chu alom kher mai te tan athil hriat du ang chu a hril ta veka chu putar rap om zet mai chanchin chu anaw ta pani chu mi polo le rel ru nei maplo ani awangin wanslar chu an chung ka in nga na ber ania an chung ko hosak na tur ngai to in wanslar chuan aril ru a hmang na sa hle lotlin atuma khovel thlak danglam the hial ko pathil ti thei ni atumani hosak na zongin khovel mun tin fanglora a lo chamzel mai he paradise mun a mu ma lok ka chuan abe dong man thel nge atum anga lotling tamai silo chaw tong khong taka a career chmanga azin kong azo mek lai chuan enge mo ashia tak ka sakol chu adin ngot mai le tia andak chuak chuan a hmalamango tha em mai chu a muta a lim kher mai aril rungui to chu aron har thar le ta a ngolam pan chuan in khal chuk ta a chu ngo a mu mai wanga engwanga once lar chu lom ta mai nge ani le thingman to le wang mmc trufola tree anti chu alo tam hle maya eldorado mu tuma anzong ang mahin trufola tree forest po hi mu tumin anzong asalom hle ani rang ka chakya nga thingman to an mu chuan sum tin once la chu out ta chia maya abung ro te chu an da fel te a chuta a hreipui lungta thamia ta hriam tlevor mai chu la chuakin akianga thinglian thatel tol ding lu mai chu an chek ta sia maya aman ro a hriam thaboka ama aphur bok nen reilo te chungin akit hluta der maya thon thuwa chuan trufola tree forest hian huai anei ni in an soi chungo thazet mai ramsa te tual len mun khovel siam terata tu mala khoi ching pen lo chu ngoveng tu lorex anti chuan aveng tlat nia soyani once lar po hian ngo huai chanchin chu a shefo to a bara era khon lem lo phur tak maya a thing ki tluk an soi saklai chuan thom heta ngo chung boruak chu aron thlak ta thut maya khwa aron dur khupa chhum aron zi nguaya
khi a thovuk vuk maya trek atla chuai mai bok nen chuta le vana tang chuan pian mak danglam mai mit mulian tak a pian mangpo lian tak mai akut le akatin te po chu zum thatak mai heron lar tamaya a be sei lo tak mai an muthut chu wansler chu aphu chiang kher mai he nge hi ani don hing oveng tu an ti chu ati ri ruk lai mekin chu thil chuan wansler chu aron betamaya ngo hi triata itichere wani vai chuan ichunga chian na satak athleng don ani aron ti tamaya wansler chuan a hlau hle mai checham me win kasoye tuna ka bansan nga le ative ta nga la ni liama ngoveng tu laka chuan thulo tiam ta ma se wansler chu sum khura alu to a thingman to tak tak ta chu chatuana tan an kalsan nei tur chu angai ngam le talawa hosak na zong na fe chuak ve ta chenga an ngai to a ain ta hle mai achunga harsin lo thleng tur ngoveng tu ina soi ta chu bara akhon ta lo hosak na chuan an ne zok awangin phur tak le tha thau tak mai chuan thing te chu an ki chhun zom te mial maya engwang ma a chulai mun chu chu asan atum bolo athok rim boka an chung ka din mun po akang ta viau mai luthuk zelin forest muna ngai chuan factory adin tarup mai trufula tree zong alu vet em sum chu alun na luang ani ber mai wansler chuan nuam a chen ni ani ngot maya alo lar ta viau boka million alo ni ta tuna chuan khovel a hne ta atumangin khovel chu athak danglam te ngei renga too big to fail ti chu abanglaya atar ta vung mai engman alen zel na chu andang thailo ani ber mai aduam na chuan chin lema nei talo alo chapo ta hlemaya aduam em awangin chu hmuna thing om zong zong chu akit fai ta lenga ngoveng tu tu sei po chu wansler chuan abo cheta sum chu alo nga ta viau ma se wansler hian mai anei tlat mai environment lam reng angai tu alova chung a factory ta chuan bollo an siam ta wata luelo bollo a an chen mun po chu alo bollo ta boruak chanin a bollo zo ta asum nar ber trufula tree aki zo ta ka wangin asum nar chu alo top ani tabera zoi in alo tla chitran ta amiroi thin te alama tang ni angai te chuan an kensan ta phak hloma achung te ngei po chuan alo tlak cheta ka chuan an kalsan ta hial mai tuna chuan wansler chu mi bai vai alo ni ta adin mun chu en thlak chak ngei mai asum do na tla chia a achung te an kalsana ramngo ati chevek boka atla chazo ta vek mai chuta zat zong abe dong ta thinga phun le ma lo chuan an chedong ini omang tiang oveng tu ina hril chu a hre chuak ta chi mai in chirin bana chen ta hiala wansler chanchin lung chia thlak zat mai tetan an hria chuan makte ina ka ho maya tuna chuan engwanga an khopui chu in kul tlat nge ani ti po chu a hre chiang ta viau mai ani khatia wansaran adu amna awanga environment ati chevek mai kha mipui ta chuan nuat na menin an hotelova kumkho atan wansler chu an hu chonta ani environment a chhe zota ka wangin khol mangin khopui an din chopi alo ni reng maya wansler chuan zalena om theina turatan te chu atangkai don ani ti chu ashakiau mai khopui chung mun wal aulai bera phun turin chu trufula tree chi ni hnung ber chu wansler chuan thing satle ani mailo ro hlu takani kha ti in te chu ape a te chuan zo non le pongai to chuang lovin thil ti dan tur mang chu aman ngal veka te tan odi hena alo tiam to ro chu akuta om tawang mai le te tamison tum khat na chu azau ta phut mai amison tum hne na chu atan le don ta ani wansler chuan trufula chi chu khoma puitena anlo hmu'a achan chin engkim anlo hria theine turin khopui leili taka phun turin tet a hrilta kha ania engkim akal tluang viewa alan lain buaina om taklat mai oher snidville khomayor chuan te tamison turu tak mai chu alo rem ti ozong lo mai oher hi pafing ver ther tak thuak tha mai ania wansler din mun thatlai kha no pangte mai alani wansler din mun an chia chhota ka khan ruam mana thar alo nei to a khopui thar dina engkim mai chu man nei veka kalpui alo ri ruk diam to ani a hlo thlin pui ta reng boka snidville khomi pui ta chuan oher chu an ngai sangin an za maya a phena thon thu ero tu man an sheder silo te tamison hi lo hlo tling ta te reng se oher sum don na khopui chunga a service tam tak tui electric zong zong ta chu atop ani ruai meidon sia chuwang chuan engwang po a te ta thil ti tur chu oher hian adana ngai ani trufula chi chu te ta lakata laka ti chet atum hle mai audrey in a mu chak tak mai real tree chi an mu set chu a hlim kher mai chu trufula chi chu phun nuna
thudik engkim mai chu mi puite hena puan zar chu an tum ru hle pi norma pon alo phur ngang mai tu fula chi alo omani ti a hre chuan thei to pa atupa te chu pui atum tlatani snedville khomi puite hian mayor bumna hnoya kumtam tak chung chu an lo khosareng ani ti reng an hri hau lova he wang te po hian ima na te ta thil ti po chu mi puite hian an uk sak lo viau khopui lun lai taka thingphun an tum po chu engwangen nge thing chu kan mo ang an tilek sova o he po chuan heng mi de thil ti hi thil lo om takani ti mi puite chu ne alo tum hle mai te chuan heng hen borok thianglim a pe chuaka a thon vek le ngalin ativeta a dot vek snedville hi khopui nuam takani sa to renga thingta chu kan mo to chuang hlei nem mayor chuan atita bor maya mayor hialin chung thu an soita ka chuan mi puita chuan an zui dual mai ani hian thing chi chu akenga tuna ti chinga lang u o her chuan mi pui mar chu an dik zom ngal zata mi puita chuan te telam chu an pan ta ro mai le tet Audrey le pinorma te chuan an sahim na zongin an hnung lama machine lian tak mai chuan an tlan lon ta a chuta chu machine mang chuan te chuan bang lian tak mai chu an suta bur maya ala chim mai lo an sunon le a bang chu aron ko taruak mai snedville khomi puite chuan an la mu ngai reng lo khovel tak mel chu an mu ve ta te chu machine atang chuan aron ding chuaka hi thil om dan chu ani snedville khopui chunga thil om te alem fekania ma kan la akan che chuak ani lo chuan chiat kan la tok thuai don kan dam ko chuan om chun chu he thingphun chau hi ani ti in thingchi chu aron lek chuak ta a o her aron inrol vata mi puite chu an thil mo chu oi lo turin alati fana ma se thil ni phung chu an mit nge an mo ta ka wangin o her tu sei po chu mi puite chu an beng khon ta lo te malak na chu an ra thiam te vek mai khopui lun lai taka chuan thing trek chu an phun ta wang maya an chom thapoka karlova chu an thingphun chu alo trek ta te thil ti awang chuan snedville khopui chu nim hringten an bo tan ta thingkung moi tak sang tak te po chu an mu ve thei ta ani te chuan adu tak Audrey tan ro hlutak thing hring tak chu alak sak ta nge ya lom thu seinan Audrey chuan te ta bianga an chuk zova lorexin lawrence la nena alo soi riro le ti tak zata heng chiat na zong hi vei anom pa chu engma athadon to lo ti alo shil kha ania tru fola chi ni hnung be chu phuna mala thei tu chu te ta chau chu ani ti one star chon a hria a ani chau chu khopui mi ta zenga thudik hria le thingphun atul na hria om ani awangin one star chuan te chu engkim siam tha thei tu tur ani thu a shil ta kha ani a tuna chuan one star zelen na ni aron eng ve don ta te tan khopuya tru fola chi alak chu one star chu pevele in ati sual chu siam thale turin thing trek chu tei matakena phun ve ta a alo zalen ve ta